Kan buai a, Mizoramah Tuipuai South khawtlangah pawh chutiang chuan buaina tam takin min tlak ruak a. Mahse chumi hnuah zaninah Tuipuai South khawtlang tana hun tha tak mai nei thei tura hun tha min petu kan Pathian hnenah lawmthu hmasa in rawh se. Chuan zaninah pi leh pu, nu leh pa, thalai te, tha duh tak te leh zanina khawtlang tana ka thawhpui te sawi ka bawk chu. Tuna kan rawn din chhan LCI aw kan rawn din chhan tak chu bawlhhlawh paih man san chungchang te kha sawi fiah tha in ka hria a. Khalaiah khan a man kha a let hi ka rawn sang ta thuk mai ni. Tawi te in sawi fiah mai la a zawng zawng chu kan sawi hman dawn lo a, zan te a rei tawh a. I a hmain bawlhhlawh paihna dumping ground te khawlai zawng zawng khu i sikmiu ho kut a awm thin a nia. Tichuan sawrkarin kan bawlhhlawh paih hi a tam em em avangin a hmunin a zo lo a, hmun thar te buatsaih in hman han la a sikmiu ho ten. Chuti chung pawh chuan harsatna a tam em em a, nitin hian tawn tam tak, kg tam tak a nih chu Aizawl khawpui bawlhhlawh hi a tlingkhawm thin a ni. Tuna a hmun thar an han buatsaih recycle tura lei tha siam tura an han buatsaih te, plastic han sei enge han siam dangdam tura an han buatsaih te khu duh angin a la kal thei chiah bawk si lo a. Tin, tun kumin a thla leh ni tak a sawi thei tawh lo a, khata tang khan Sipmiu ho khanin AMC kutah an han chhawm ta a, mahse a recycle na tur khawl leh thil han lei a hmanrua han dangkhawmna turin sum leh pai kha an lo chawm tel lo a ni. I a bawlhhlawh chiah kha an lo in ro chung thei a nih vang khan AMC khan ngaihtuahna an hmang nasa em em a, khawl te an chah a, tunah hian plastic te siam danglam a, Kawngpui an kan chang a, han luan tir theihna tur te ruahmanna tha tak tak an nei ni. Chung chu vaibel chhe tam tak man te nih vangin i engtin a khawtlangin bawlhhlawh paih man cheng 120 kan tum thin a kha, cheng za ah khan cheng 40 zel chawi tawh turin AMC khan an rawn ti ta a ni. Chuvang chuan Covid hripui a leng a, vantlang mipui te kan han se em em a, tunah tlem kan han zia awm deuh lai a, a man han san te kha kan hre em em a ni. Mahse, kan ram, kan khawtlang, kan veng keimahni tan a tul tlat avangin kan rawn ti sang ta mai ni tih tih laia kha vanilai hian kan hriatfiah atan tih kan sawi duh a ni. Tin, thil pakhat leh nakinah dikna chance awm tawh loh takin.